an cheng rang choi lai ni te then ruk na ziak tu chan te a Matthew pa pon lama tang chuan aram zo lal tin dola chon ron avin lal zam pui thanga le pasal tha teu tha te te in pe ni chuan kan mi ngolal te hian an nun don chewani chu ti ni lova ngolin chuani chuan an ka chirang cheu aron titalu lung maya lal zam pui thanga chuan nui hul hakin nang ve kha mani zom na po vong him ngam lo mani khuale tuite mi ngola ka tlom pui khan engei soya I lo heti wanga ni hi heti ang kan ni kanin pedon reng lo kan tlu ni point nang hi zong kami te kalusei pui te an chia dongin pial rali kai thowang ati rum ul maya athin rim lutuk chuana tong chu se chil nok mai chuta zong lieutenant Perry chuan kongdang om to lo ti hriain a ho te chun aw tuarin ani po anung tol ngala chuta le ramzo khuale mul khok rum khop chuan silai puak ta pasal tha than bonga chuan an lal chuan aw thotin lalpa bok phek la ro thiana nangin khalam khalo vengla kein helam hi kan venga nge in ngamani chon local ta cheu vai ngal ria mong ching ho tina silai chuan het puaka ma se bang phena hol rok ka mai nia poe tok lem lo ralto na po a om mai bik lova a silai chu silai ron de jok nalam hoi chuan an met puak velea vai sipai pakhat chu rak nok mai ma se an tam nein silai chuan in nei that hlei sia an silai so chung chuan ron hnai chil zelin si de tin pon lama tang chuan ron en kual pup mai bok sia an chan chu a chetak zetani chuti lai chuan than bonga chuan thiana ka silai zena zotlat mai kan lal hi khoya nge om han tin ralto na chuan chek hlaka keipo a zo chu ni ruai mai thiana ani ni kan ni chil maeng chu kan lal hi chu him turani tin silai chuan met puak lea chumi rual chuan arang lutukin thang bongalama chuna lum phei ngala lal zam pui thanga chuan apasal tha te pahni chu thim thama an chevel chulo ngai chang rengin ama hria tok lek chuan an phuna ral thuama kan hne lawani ka pasal tha teu in rilrupun mangero ka chuang tak zet cheu lo tin chuti lai chuan pon lama tang hian silai ron puak lea an tan kong dang om talo than bonga chuan an lal chuan aw tuarin lalpa khoya ngai om chuata han bok phek lat ro tin aral to na nen chuan chulam pan chuan an bok wa ka thiana kein char kong khalam sokalo changanga nangin sum mun lam khalo chang ro kan lal hi kan hum him thei lawani point kan ruang tal chun kana ngayang aral to na chuan an tilein char kong khar lama chuan a lum phei ngala than bonga po kai chen lama chuan lum le tin aral chem nen chuan in ring takina bok phek thlar maya pon lamero silai kausa nen chuan ron hnai hretin in chung lama tanga silai pu ta lova chuan an ngai thata meu lova an si de chuan an en kual ngial ma se chu lal in thim sei rui mai chu an en kim seng bik silo ramzo lal in le a che vel bo ruak chu are rui mai lal in chunga tang chuan keitum kon lal zampui thanga le apasal tha ten thoman nei ta silova lieutenant Perry hotela chuan lu chilan ngam bik silo silai pual mi lo dana chuan an tluton in ring dewa fin fianga mero chunom chuang lawani laltin dola chun aw lein keitum kon lal zampui thang I pasal tha tenen khan tluk vek kherin tu memni silai zen point nei to lawani kha aron tia ma se abei se angin chang tu nom chuang lo lieutenant Perry chuan alo tluve ta ni point kong dang om lawani mai si det khan la ula lal in hilu chiu ro ati man che ti chuan lal in chung lama tang chuan oron chuang le ta chu o chu tu dang ni lovin zampui thanga oni nang ma ni ram le ma ni chi ta shal tu kha lo pau ve chen chu ka thin lung hi nang angin doi zep love
aron ti le ta chumi rual chuan silai han pu le zotin lalin chunga tangero chuan silai pu ri om talo chuta than bonga churon aula langin angam churon lu ta chau karal chem hian in lu ka lo la vek mayang karuang kan lo chuan kan lal hin man don chuang lo ka thi sen hi alo thlonin a luang bok lawang hei hi seifa te ta na kan be na ni nang khalai mi ngo phe khok bun khan hei hi lo shero ral thuam hangin min chung tlakin min hne poni mai the kan thin lungero chui hne don chuang lo an ti lea laltin dola chuan lieutenant peri hne la chuan thilom zia han hril chhongin lieutenant po a hoi ka hau mai nam mo le engma lo maya alo ngai lu seifa te chu a tu mangani lo top maya a hlau ni chuan a hrelo ma se a thin lunga chuan engemaw tham tu hi om tlatani hanin thing harin si det nen khan lu chil ta cheu si pai po nei to lawan ni kha an lal kha anung chunga manin tum don nia tina ho te chuan aw le tura lalin chu hual jim shetin kai tren chuan rapta an silai mora chuan chemte voin sum mun chuan dai lu ta thang bonga chuan ral chem chu nget zeta humin tlem chuan an thukang dewa chuta le si det nen atleng rel ron son chi chu aral chem chuan an lo sa ta si det keng tu chu lalin chunga chuan lum lut hlolin atlu khur ngal char mai thang bonga chu zuang zokin aral chem chuan vai lea alam hoya sipai pahnih ron dok zinga pakhat zok kut chu lo thel thotin ani po a him seng ta bik lo aral chem vaina a zakkawa tak mai chuan sipai pakhat chuan a lo vela sipai pakhat chuan a lo vita aral chem thlau chara tum le chi ti chuan anak chu ron sathi ple zokin thelo chuan a ron dak chuaka ka thi sen hian seifa te mu thlu kai thowanga nang ni ho hi kan ramatan chuang don chewani tian then sakin lalpa min ngai da mangche tina zalta ral to na po char kong khara ron lor sipai pakhat chu lo sa ngekin chu palu chu phel phok mai ma se ani po tol let man big lo silai pu dot rual chuan ang nging loi maya lal zam pui thanga ngeng chuan tluin ka pasal tha I thaim o kami huai senteu lal zam pui thanga chuan ti tham truak maya ral to na chuan om han sep lo pin lalpa hei zong hi kan ti thei tok chuani tin a chat thla zui ta lal zam pui thanga chuan a pasal tha ral to na ruang chuan koin a pia dewa thang bonga tlureng po chuan ena adin mun chu adu om lo kher mai sipai ho chu ron lut hukin ral to na le thang bonga ruang chuan hnuk sona lal zam pui thanga chuan din hual lain sipai pakhat chuan engemaw hian soya ti chuan zam pui thanga chuan manta dim lo zet chuan lal tuala hnuk chuakin an tlo thing nok mai lieutenant peri poron hnai vatin keitum kon lal apasal tha te thi sen kai nuai mai chun ena rang takina kut kha phuarula sipai pani khan veng hal ro midang khan ruang te ka lo seng hoi ula han tin lal zam pui thanga chu an tal phata kei sai lo ni le thakar leng hi tu main shen thir min ban tir don lo katan khoya ma rol bo na turom to chuang lo ve alo tia laltin dola chuan mel phadeu dai hian e khai itan thuoi kha damnani zokania alo ti vei duama chu vele zampui thanga chuan a chil han chak thotin nang mani ram le mani mi te po hum ngam lo mani zalen na po vong nu ngam lo khan engma lo soisu alo ti tuar maya chuta zong sipai ho chuan a kut ke a ne zet mayan phuarin sum huna chuan an mutira akan no sakta ka wang chuan engma po soi thei to lo anin pe fel chuan lieutenant chuan a ho te chu tirin aizolama thir hrui thon ula keitum kon lal kan man thui hril ro an nin keitum kona cornel trapana te lo hril sela he pa hi chu an kutani helai rei kol lovin keitum kon kan pan pui don nia alo tia
dik tak chuan ke tum kon lal lutuak var phau to le mit khur tladak mai mel zom le mit mengtlom lo lutuk mai chu makatia soi thiam si lo hian atirila chuan engemaw hian a tham tlat mai boxia a ho te chu thu pe in puan ko pakhat chu an sin tira ti chuan thangkhat lek tal ching turin an muzui ta ramzo tlang an chua sana tangin nili liam le ta ke tum kon lalda tur hian lieutenant peri ba ka sipai som thum le puak phur panga ten kala lalzam pui thanga chu zonin lieutenant peri ro chu sakor chungan chuan tira lalzam pui thanga hian tui chau lo chu engma ei du lo nang ni choringa pumpui ti puar mi ka nilove a titlat maya nili na tlai lama meu chuan an zona tang poina thu thei to lova kong laka engma ei du lo nen khosik chuan aman ta boka a chaw tak zet mai vaidam doen pek don lain a ei du chuang lova a khochim lam kot chuatang chuan khua chu chaw zetan thlirin thir le na loin hung phui chuat mayan mu chuan arum kok mai chuta khua chu lutin ami te hlau le thlabar mela mu chuan a lai na tak zeta amalal in kota ngei mai chuan an ngatin ama che turin tha reng anei to lo ke tum kon mi pui te chuan an lal chu laina takalo thlirin alal mual thin ngei mai chu anon pan khoma Cornel tra pan chuan vin zet thian tong le tu sa tu ka chun awa song wi chaw ho so dang ro an lal melan mu chuan an hel thar lenge alo tia khalal kha helma hen ron nuk phero tina meng vual tup mai zampui thanga chu dang ro zet chuan an tho hokin mingo nar bang sang pa heng kami te hian ka thu mulo chuan an tin mor pon phut lowang ka thun muero chuan an thi chil duang che kei hi an lal kani an ti chara Cornel po chuan room ngatin silainen khan in ring takinom ro hen lal an chedong hi ron mu tir tak teu atile ta mi pui te churon hnai tu vin an lal chun thira upa kho thanga chuan bol pu kharon hnai sela hei kan lal hi chawani hi kanina khan zon lu ro a han tia Cornel tra pan chuan lieutenant peri chuan mel arulin angai tu na chu hriat a har mel tak zet mai dik tak chuan makati ni ke tum kon mi pui te hian an hlavin an chi khai ema an lal mel lo lan ma kha chuan trik pon tingam lo ania ma se an lal ron lan ta ka chuan an ma ni hlau omin an om tatlat lo mai chuti tak maya akhuale tuiten an ngai na le a thunun ne chu makan ti ni sipai te chu uluk taka chung ho veng tur le an lal chu lo thi thlai reng tura shilin lieutenant peri nen chuan in chung laman lu ta an man dan le thil thlen dan engkim han soin he lu sei putara hi lal nara na ni lo kan chope ka ei du lova tong po tong du lo ti hian kanon in thlen roi mai ni ama hi en kol dam phot lo chuan a tong pe po ka ring to lo an ti chuan tra pan chuan a khabe han tuai vatin adam nge ngai nia ani chi hian kan mi te china ria ani lo chuan eng tin thil dang ti thei kan nei lo a lo tia eng poni se hei kul hirinom to ka ami te hen en kol sela ti chuan han dam deuh se kan du te kan hrian hnuwa ai zol lama kan thon don nia helaya nuk kan chatani vai chuan buina na sa zokin min tlak buak ngeyang an ti le chara atu kan ha chol nu chuan chimbial vil tu lieutenant te chuan hota ke tum kon mi pui po an lala lo kir le ta chu aneng amoti deuh hui mai an bei se lo tak main mingo nar bang sanga chuan en kola phalta nen tlem chuan an boruak po kang ta deva chuti rualin an mingo ho tu pa chuan lal chu vil ve chot maya ma se lal zam pui thanga chuan aum line eng thu ma soi du ngai lo a trong le tu sa tu ga mang chuan biak trong ngil an tum thina lung tum biak ang chawani nakina chuan ti dan dang ngai tu ta lal zam pui thanga chu bol pu ba kina mu phal lo
chu ti chung po chuan zampui thanga chu tong du chuang lova beidong zet thian nang lu sei nam mol satlia hian enga tia tuang midin khuma lu luli chu atlat mai le nang lei khuwa te nun na hi ka kuta om ti hriam voina ka thu hria du tei ka hrelawani chuan imi te nun na hian aturang ati ta nge ngea chuta zong zampui thanga po ron dak chuakin lal kania nangin nuai chia takai biak tur po kanilove lal kani nei hrevela za om takin min beta che alo tikau maya trapan po hunting atin tuna chuan lalini to lo helai lalber chu kumpinu ni kei hi an ai o chukania ka thuang hianin omang khoi nge kan mi ten man khainda an ti zui le tuara a mela chuan athin ur hle ti po chiangani lalzam pui thangala chuan ngai poi mo du tlat lo maya tuin nge kalal na ti to pa kami te an lala min hnol hleinem nanga kumpinu e ke bale enga ma ka ngai love he khuwa hian lal kani atile ngat maya Cornel trapan chuan beidon melzet thian lalin chu chua santa chuan lalputar thin lungtlom lo ziamhu chuan makati ve dewani ni ten liam le chuan Cornel trapan pon ati dan thlakin tia puidor chuan ador ta thiam takmain ve thlemin an mi te an salman te chin chu azot le ta lalzam pui thanga chuan ahma mingo hnar bang sang pian thiam zet mai chu amita tak khan melin chulai boruak chu re duk mai ani le in mi te chin chu hriala ka khuai chu sanangem engtiom zui ngai tum tinan zot le ta lu seilal zong zong hi kumpinu tuang nek lo turin kan soi min vekang nangpo kan lami tangani chuan ilal na hi ka pele tang che lal hausa le nuam sa ka siam don che ni an ti chuan zampui thanga chun ngoi vungin nang ni thunun na hnuelal ni hi mi tholeng ni na ni nang ni thu hnuai kun tur ka ni love ma se in mi te chin chu ka hril don che nia ati ta Cornel trapan chuan ngak hlel tak hian ani chuan soivat ta che alo tia in hriang ka tor tur chu ka tur vek bokang kami te la kero chuan engmain ti tur ani lo chu min tiam them ati le ta ani chuan engdang soilova alu lo bu ngatin zampui thanga chuan an chin engkim chu soita mingo ho hian kan thla tu te point soya kapu hun lai ta min hnuai chia chu mai ni lovin lusei te thisenin chua chumi thungrul na chu ni ati ta khol mai chuta zet zong Cornel trapan mel chu ron dur ta khui maya nang ni mi mol ho la ka mi ngau tluk hi thil thei poni lo in poi khoi hi ana men lawasin tina chuak ta ngut maya chumi achin ni tamporal ma chuan trapan chuan lieutenant baka sipai som thum ngot mai tirin lalzam pui thanga chu aizola tan ina khung tur chuan a hruai tir ta helayan om tireng chuan an mi te hi ati helle an hlawani trapan hian an mi te lusei nam mol ho laka an thi ti an ho tu ten an hria chu hlawa lieutenant po thua chaulukin lusei hovin mingo salan man te chu an tlan chuaka an chin kan hrezui lo ti tur ati tlat maya an ho te lusei kuta tlu te po sikser le hri wanga thi ang vekina zia tira chu chuan chana nei ni an ho tu te laka chanchin thalo thlen chu adu lova lalzam pui thanga po hi aizol tan ina tang hlum thak turin rawarel saka lieutenant te ho mi som thum le lalzam pui thanga te liam ni chu a thleng don ta zam pui thanga chuan a khuwa chuan thlirin e khai tuna chuan kan vul lai ni te liam don ta ka ro puina po chuai ta ka khuwa le tui te u dam takin u le tina mit tui chu khap per ve sak maya Cornel chuan tong le tu sa tu ka chuan melin mi pui te uluk le zualin veng cheu hei nikir thlani to mai dona
กันมีแต่ปอนเทงเจ็บตวงตุยจางและตุยปุยราลินการขัวฟังตูรินโลอินบวชใส่เรากุมินเงเฮียนแห้งขัวแต่หิกันซอยมินมันตูรันนี่อาติงงุดต่อมายาลัลจามปุยทั้งจินฮีให้บากเชียตูรมจุยตะเลาอาคุยรอกอร์เนลจาปันเฮามีจันหิจวงอินันอบจุยานิกิร์ทฟังเดรัวละเหลาเทงเตเนนจวนันตำตัวอินอานินกุลเงดเศร้าไม่เกจุมก่อนมีปุยเดจุตุกลุยนันทอตีระข้อหุงนัดเตจาวินตุยจอยสักงดโปอันตันพูริตลิงาเฮติลายเฮียนลุงดาลลทันโดละจวนลายเลนตลางชุดกัลทังลลงูรเชียรัวจัวเจียวานิกิร์ทาเมวจวนลุงดาเลเชเวละจวนไอนบุญเงดเลโตไม่ขัวจูหุงชัวกเวกินปลุงก่อนละมาร่างเตหูจูไวโลเลียนปอนีเซมัธยามันตุมันนีไล่เลนตลางชุดลลงูรชีนจงตุยปุยลุยดุงชูตินตุยปุยราละกายาปวนวอระบอกคอยอินสมทุมนูฟ้าจูอันลัดลิงเวียเฮติลายเฮียนดานนำตลางลำโปม่วงเลียจวนเลงินโถมาลำจูลเนนอันบวยเวซักมายาไวเลียนทอมรีวาทารอมเหลาปกาจุติจวนอันรัลจิโตเหลาโถมาลำมันอินเหลาเนขัดวิวโลมาชุนเดงอัตเชียนเฮาอินลมโปอันลิมดาร์วิวไม่อันอุช่างจูละทัวงินสิไลเตลลเวโรจวนรามาริงันรอลดูเมวลาวาไวเลียนไม่นิลาวร่างเตหูจินันเชซุยมีลาวไม่จุมากันติเดวาอันไงจุงำเทลวันนี้จูไม่บากอันนี้เทียนเฮาฮีลารับติมุยตูเบรันเนียซาปูอันเกวโอลาวาได้นายซาเตเนนเพจวนอันรับโปโอลมันเมวลาวันนี้อันกุมินทลมาจวนซิรุปกาอาเลลำซองจวนอันกุมชัดกุมตักเตปอนียาวาลุปาจวยเตโลโปมาสักเซลินอันอีโปอาเซียเววิวโตไม่ตูน่าจวนซลบุกโปไกเวเปตัวนาชาเมโรจูอัลทกเทจวงเลาวกเนียซอนทนอยละมันอีตัวขัวตุยฟูร์ตีละวะจวนปอยดังเองมาอมเลมเลวโลลำจูจวลตุกจูเรจันตัวดาร์นำตางเตโปเวนขัดจวนอันเวงเวจันตาจุดที่ไล่จวนอรวยโรจูอวังไล่ชาวเมกมติไม่ตูรินชุนจานจูโจลเมวลาวาจูจวลตุกชุงกัวตีเหลาจูโลละมักลปอนอมเมวลาวาอาจูเลวเตโรจูสิกซิลคุมินันละเลียมาจะมีจานจวนจลบุกไม่เองกัวลินหลังวาลาจุนชุชับไม่รัวละจวนบานติกันในดอนละเวมติไม่ตูรันีวาลุปารางซิงจวนเท่าทารินให้กันขัวละจุดตุยดูลนะสมัยสับวินได้แต่ให้เราเวลงไงหลังวาลเตกันมินเล่เบ่งกันชิงุนดอนเนี่ยหันตีนเลงรุนกายนะขัวปอกมลเฮกเลาจลบุกจวนมุดบูบอยนันบอกฟาร์มายาไวเบลันปักปาร์ช่วยเรื่องอดไม่ตินโซนะมีจ้องมังเทียมตักไม่ตีเตก้าวตลางจวนตากินบ่รวกทับง่ายจงนี้เสเลงรู้นะอันหวังลูกตัวลมตูร์ฮีเนียจุดที่ไล่จวนตลางเอาจูสิกซิลคุมาหูเดวรวมจุงเฮียนจลบุการอนดากาขายข้าอินอมโมกันปัสสาวะเลวาลุปาเตข้าลลินมันโมตะกินมุดุเจ้าวันนี้เตียงดังสวยเหลาจวนลลินปานินาเลดเลียวาลุปารางซิงจวนเท่าทารินขายปอยให้อมานิงัดไม่ช่างจวนหลังวาลเตลกิลกอยละไม่เชิดเตลปวดเตวที่จวนรัลถ่วมเตปอัตรูลทุตเจ็ดปุยไม่ไทยตูร์ขันเอาบวชใส่อุลาที่รู้เลยชุนาตีนรัวสูรบวนการะจวนลลินปานินันตลานาลลินันเห็นจวนวาลุปาจวยเตจวนลูปอดิลขโมยลวินแรงเรลจวนโซนงาลรอกาหูเดวพุงจุงจวนลลินาลูตินลลชัวมาเมวปอตับไม่เองชิมจวนอลาวทุเวกูกาอุปหาปออันเลวเกากิมงังไม่จูไม่นิลวินปัทังลำไม่เองชิมภาคเสียจวนมีควรนิอมตักเฮียนเหลาชัวขายลลป่าเองทิลเงนิตาเลจานินควรนำเหลาเตลุลเนนปอยให้อมตาเงนี่ให้ควรเมลเตมัวกันอินเสียจู
valu pa rang zinga chuan han ti lutin lalfa pa zar moe chuan apa ai oina lo chona e khai kan valu pa le pasal tha teu kha me hian ronin hem hul teu nia aru sur po soi thei lo ni e hei lai lung khua lama tangin thu beng lu tak mai ria tur oma an tia sai renga chuan apulal thua ma lo thut ve dan le aku ta lo ti phut lieu dana chuan a poimo to kang ti chu ring thiama zar moe chuan khaile kan lai lung khual te khan in thuron ken kha kim chang takin an soi le teu hei kan valu pa le pasal tha te pon on thleng to e an ti chuan tlang au chuan mei chun vur belin far fim te chu an chia lai lung tang val pahni te po tlem chuan ron tol main pakhat jok chuan tiang hian an soya nia kan soi ta kang khan lai lung tlang val te kan nia ke hi lian shimakani ti chuan ka thian pa hi thang ruala nia kan lo sai khu male pasal tharal tin khama tir te kan ni an ti masate te a upadai lawa chuan mit jim san hian lo enin vala engponi se in local chan chun soivat mai te eng thu nge non sin an ti chuan upadang po lo thum hakin chuta tlangwal chuan nia zep na kemo ke tum ko na in bun mingau nar bang sang ho te khian fawang thlade tika tui chang ra le tui puin kar kholal te hi soi minan tuma chu wangin kan lal sai khu ma chuan kan dar nam lal le apasal tha te atlangwal te hi an thua an lading reng nge keimani angin mingau ho hi in rem siam puyan du ti hi kan hredu ni lal zam pui thanga chu manin a chin hriat ani zui lova buaina za khuwa in chim tir kher lovin kan ram hi ron pal mai se an ti dewani nangnin silai nenin lo ka pani chuan tui chang ral pum hi meiwa pa chang mai dona kan lal sai khu ma chuan chu hlau thong dewani e an ti char chuan darnam lal thua ma chuan on thian shu ka chu in lal sai khu ma chuan ngam lo chala chil hnom tumanga min ngai dewem ni heng ho thun huai kan in tuklu chan tur hi ka shelove ke tum kon lalan man to ber chuan enge kan lam hoile kheran tuma in lal te hna chuan ti hian in soidon nia vailian ho tuang hi kan nek poni lova an mit timim turin kan khosa heklo chu wangin ke ni chuan kan ti ma sa hau lovang ma se miron pala kan huang an ne kani vai chuan kan ka pang chu ka thu to pani alo ti khur dar maya lai lung tlang valian shima chuan kan lal chuan an thungai an dinga vailian an kap don ani chuan ke ni chuan khoilam hoi main bek kan thlek tir don lo tin an chunga engpo thleng sela ke ni chu min dem thei lowang ati ani an ti le chuan upalian chunga chuan ha chang han thil bapin chu in lal chuan mai phi faina tan le thiam chan na tan ron tir cheu ti na ni mo in thlek lam le in ril ru kan hreveka in lal chu thlamuang takin lo omro se an ti le ngata a melan da ne ro chu a hriam hrak mai lal thua ma chuan okhur dar hian chu ko pathu soi chun chiang mo ma se in lal le nang ni hian vailian in lo puya kan tan nok sagain omani vai chuan nang ni pokan kap te lang cheu ati vele tangat maya thang ruala chuan mel phadeu dai hian lalpa chuti em chuan tual khat seifa te a in thu rum lo deuh te se kan lal hian tui chang ral tlang dung bo seifa te kan him tlan nana ti mai nia an ti lea ma se lal thua male au pa te thin lung chu min zo lo ke ni lam chuan kan din na kan ni na tur kan soi zo to lal thua ma chuan alo ti le mak maya kam tha tak nial point an mi khual te chuan chel lo boka engdang soi to lo chuan ngoi rengin an chuaka ruwa sur hnuaya chuan eng tin kho sadon ni mo dar namlal in chu re zui thap mai an lal thua ma zai chun ngai dewa anila chu tap mai eng en chuan a thukun lap maya alaina tom tak zetani amit vun puder derte
vun chuar tap mai te chuan adam lai ni toi zia chu atilang chianga chua chapa tuna tiang hian boruak dangina del le sia adin mun chu akhir tak zetani kapa hei upa le pasal tha te ni zain ngaya anglam hoin nge ro kan nei don zar moe chona lo ti dam thlapa lal thua ma chu muang chang ron dak chuakin rang jing thlo malam hi angein an inin thlo ol tranem an ti daya o lalpa kan thlo ol chho trane mei thai le thong mo chung tlem zong fual dewe ro chun oma tina lo changa chung ho chu arang lamin khai chuakula kan tlangwal te hna eng kim chiang takin soyang cheu eng tik lai po che mai thei turin in buat sai ula tlangwal hoin aral ven buk te po lualum le ro se an ti chara upavung tuala chuan lalpa enga chuan nge mo kei ni ve te lam hian kan tuang kan lo din ve ngot mayang le tuirial tlang dung le lui dung lal zong an min toa chu mai ni lovin chim lam lal te ni se an tlom zo to nia ka ne mi ni sen kap e mang keinin helai kan lo ka ngot thi a song solot don lo ve nu nau te vai khua hi sei mai ni a lo ti le lal thua ma chuan kapa thu ro chia ka len lova tuna le zel dol kai hi ka tum lo heng ho hi aneng poi nge kan soi an tuang kan nek po ni lova hetiaral pui phiara min phiar ngot mai ni kan kap nemo ne lawemo kan kap don ani mai kamit men chung chuan aduap zong le doi o ka choron chua to su ati ta mi maya chun denga chuan tri deuh da khian ni lalpa mi pa fa le ar hlui sen chuan dam rei kan tum lo ve heng ho hian kan tuang an ne ka nia an tukli sal chora kan mi ten chor hi karem tilo kan ka panga atu le kan tlu phiar maeng chu alo ti fea kavalu pa le pasal tha te khan kil tina mit le beng lo chiula atu la ni chuan a chema sa kan tang mayang tin kan lai lung khuwa te chin po hi atul chuan kan bi don nia hei fawang kan thleng mai dona nu nau te him na tur kha in ruam man tel don nia han tile dapin upavung tualai ro chu kam cha ngam to si lo mel nur deuh no chuan a oma an rorel dan le an thukeu dan chuan angai tingam ngang lawani dan nam tlang hi keitum kon tlang dung chuan nuai tui chang le lai lungin kar chim tlang dung bo chua chong omania lai lunga tanga chuklak lamani tlang dung bo zela tui chang ral tlang dung khotam zok hi anin tlara che kon te kang zang le lungdar ba ka chimlam shut shet ramzo tlang lama tanga chim chak hoi si kho engemaw zat awma darnam khuero chu tlem chuana chuan hnoi deuh wangin mina zong pal en khua ni lo tui changa tanga marlam shu ta inzar thing lian khua te hai tlang le se hok te zol nuam lam te nen la anin pal po lutuk lova an ram lai sai hlum tlak deuh top mai ni andar nama tanga ko hnai ber chu lai lung khuan ni maya chumi dot le chu keitum kon ani lea tlang dung bo zonga hnia kan chia lo wangin anin tlo po em lo lai lung khua tak phei hi chu chho kal ngai ni ma se chak vak deuh tan chuan ni khataban manania ale lama chuan lai lung lal sai khu ma thu hla hi dem na tur po om hran lo a chan chu vailian ho hian eng tikong zong poinan pal masak tur khuan nia lo kap le don se an chel don si lo an ma ni than pui tur anom hnai vai lo nen lal sai khu ma tan chuan an duang rem thu lo thlun pui top mai lo chu kong dang awang ve bokani dar nam pasal tha le valu pa ten zolbu kan thlen chuan ruwa po alo han deuh towa tlem chuan bo ruwa po kang ta deuh tlangwal ho chu sang zola ho chon lo lameng thapin chin chun lo langai changa khai in lo lameng ani mo rem chang laila kan lal ro rel thu chuak khi han threwe teu tin puan ven te chu anan soi rema lal thu chuak chun soi charin
hei tuna chon lo lampo kanin thlo olta mabak lom te zau tinin lomin kan tua manga ti chuan ralveng po kanin danga kan pasal tha terem ruat na kan ngai chang don nia kan thuero nunau te laka kan la sum ringa han ti charin tlangwal ho chun thum hak mai chuta sang zuala chuan ring leng long hian kan lai lunglal sai khu ma de do khi a duap dei duili tuka enga ngen poi kan soipo ni hleilo an thu hnuai kan in tuklu ngotang ni an ngamani chon miron palro se andar nam tlangwal te hian kan lo hmuak ang chu atirum ul maya pasal tha lian kunga poron tong thop satin helai vai lian mai ni lo kan lal thu kha kan mang hilange lungdar tlang khi amit men lai nge thuta duwa kha setel rengila ral thuam choi kan bang mai don lo alo ti vea boina churon thleng mai turain mungmup mupin soi thiam si lo hian mitin rilru chu kam trun maya tuna zong mani tuala muanga leng thin seifa te sailo ni le thakara leng te ro puina chu beng niamin omme ani sia lal thua ma chuan afapa zarmoi hna chuan taya zan khat mit chin kalo to kani point lungdara nge karu hin phum turani chu mai ni lovin heng vai lian te ma hian in kut morin phut thei chung chin tlom turani lo kan mi te hian tu laka ma chi an choi turani lova tu thu hnuaya man kun turani lo heng ho lungrual puya lal ni chu sal ni chunga lal puan sinang lek ani dona kan lal su thi mitin te von tlaka kan siam turani tin heng vai lian ho hian kan rama seifa te luwa chin rama eng thu nei na man nei love he ram hi khuanun kan tan min pe kania luile suar tina khuwa wang ten ram ri min kham saka ani zam pui thanga hring charun wanga lo tuara dol kan kai vengot na chan tu riom love tuna hian kan tolani chuan kan tol hlen tong kan thla tu te khan helai ram lua tur hian thisen le thlan tui nun na hial an chana thisen mangin ram hin zawasin keini hian tu laka ma kan lo chan ngot thiang lo pial rala min thla tu ten pon fe na min lo vom lo nan ka thu hi I hrengreng don nia tin ka pa tharawin pial rala tangin min thlirenga an thu ro chiale an ramin wal sakte hum zo lo kan ni hi thlana ka liam thlenga kanun tikal kim lo tu turani kamit men line lungdar tlang kan thut le lawani chuan nangtal hian lo thut turani hei kan upawung lian ala chu adoi orio mai le ngala ani thu hla mai hian min che su se nun nai a hluwa chuti rualin ma ni na le zalen na du than na po kan nun chua pui ngam lawani chuan ruang kal theyang chau kan ni e khai ka fapa kan pania ko hi varit em hetiang hun hi kan pal tlang ngai kan pal tlang zo talawani point ne na thin lung puin kan mit kan ching turani ati char maya zarmoero chuaneng ma soi tura shelo apa tar chak lo tak chuan enin a thu soi chu thin lunga vongani ti lan tir nan alo bu ngat ringota chutianga hun le nin liam le hret chuan darnam lampo an lo te zo fel toin chumdang ang ni se chu lo zo bo ru khun hlim om tak chuan mang turania ma se tu na zong chulam reng an ngai tu man lo tlangwal ten kulan thom tha nula ten am takin bun denga thir deng dar chuna pum la alun na roe nunawan kim kia naupang thing noi fom ngam ponom meu to lo an bo ruak chu zep thei tak takani to lo nen mitin chu anin buat sai ruwa panei nung devin an ro te lo phumin ei tur lo chebrel to kan oma valu pale pasal tha te ngai tu na po ambuai nak mai enge mothula lalle nu nau te bi ru na tur ngau pu lampo an tuai hnum hlur to maya zantin ralveng in dain ha reng an soi theilo zan khat chu zolbuka val u sang zula chuan ring leng long hian
kan valu pa te kan rementi chuan ngai dan kan soi ve teang hetia rin thu ringota thil thleng tu lo saku ser nga top mai hi ke ka thei zong ani lo hei khuwa tui hulin arama thiang to boka lai lunglam chin hi bi ka du ni hetia rin thu lo pau pui ringot mai zonga fel lo ve lam hla po ni lova ati ta nge a pasal tha chun denga chun lo thlopin nia usang zula thu soi kha a tu lani phot chuan ke kain huame alo tia zolbuk chu re zui thap mai valu pa choi te chuan engpo ni se naktu ka kanlal kan kam tho donem ni sang zual kan pasal tha te chu I ho huamangem in thuang khan engen hoi her hi sia dana tul hei fawang kan chuang kai mai dona min rial rei chuan ka ring hau lo mai in thon thut ai chuan lo in ralin dan te pok an thiam zo kanga alo ti vea sang zuala chuan huam te renge kan pasal tha te theina hi ka chianga alo thlonin khoya man tlu lawang kan shokero chu hil deuh don ani hi ti pa chuan lo nui sukin lian ku nga po chuan usang zual kan sai renga hian an sare paron pai mayang chu lo tin engpo ni se naktu ka lal chuan kam tho tila remati chuan tuk chuan bar khama in chu mai don nia valu pa chuai te chuan alo tia heti lai hian keitum kon lampo tui chang ral tlang dung luseilal te tuam turin anin puwa cha mup maya lalzam pui thangalal in kha thiatin an thian lo thleng thar te ron ken arang vachung chun chia nuam takin anom toni sathau khon var eng ba ka lal trin te an chia anin bun hetin tuma puan ina omponom tolo keitum kon khuwa hi mun nia an hunga amma keitum kon khuwa kul kha an thom tha mi pui chen na ba ka an ni ho chen na lalmual chuan hung san lea keitum kon mi pui te chu sal ang chau an ni towa thlo malak thlengin an kham sia mingo te biak thiam chu an thleng tlang mom na om chunani an ran te po an ta ni to lova jing le tlai tui choi sak ringot po nu naw le no pang ho tan chuan phuri ta tlinga lalmuala lai puyan hun ro mai te chu vai doi an tia tum khat cornel trapan zurui sualin khodai vela ka tir rum phei chuan zan mu thei ponom lawani chuti lai chuan cornel trapan chu thu thlenga thuin abula chuan lieutenant te chun thu thap maya asir kil khata chuan bom nam tonglet tu sa tu ka chu alo ding kiar velana mingo te thu hla chu lo ngai changani chuta cornel chuan hei fawang chunga soi min man tumila kan sa tu ga ho hian sipai som nga ten aral thuam nen khuan fangsela in rem na siam pui dan tura hetiang hi ni se thange laltin ten kumpinu poen khoi mana cheng ni an choinga an rante min pe bokang kumpinu poi khoi zongin aral thuam an lek tura ni lo bok ti chuan an tlangwal te reson lo thlena piangin puak phur turin aron thok chuakanga kan thu angan omani chuan keinin chi se kan penga an lal te po kan ti thang arang vain te po kan sak don nia kanin rem na tura hian keima ni kan chungnung turani chuti rualin heng lu sei ho hi nammol naran anga palngot lo turani lalzam pui thangan ami te thunun hne ziate anin opdan fel takte wang hian an mar kan de fulo chuan kan tan to khir tak an ni theya an ni hi kan tran rual tir turani lo an ti chara lieutenant pakhat chuan ani le engtiga nge chuak se min ti engtin nge khuwa chu fang se kan tia alo tia ama sabera tan chuan lailung khuwa sa chuan sela tui chang kuama khuan a fual devin danam tlang an om lea song khon hi sa chuan masa se chu lam lian sial na ta na poimo masa ni amai ro chu tui chang ra lal te hi mak deu mai nia hei chen kanom to point ari van nei ei lo maya chu wangin kan film khur deuh po ngayang cornel chuan alo tilea
chuta sát uka chuan melin nangkha kan thu chi chiang mo kan thu hi I belini pai tur ani lo heng ho ai din mun chung nung hi ini lo ti riang che han ti khur khurin ani po chillem khul pa chuna lo bu muta heng ho laka hian dola kai lo thei si lo adin mun chu adu om vak bik chuang lo ani chuti lai chuan chun deng ate ho chu lai lung kot chuat lak lam mual au zet maya chuan thuin chon bar mol mola lai lung khuami pui chevel po an mu thei towa sai renga chuan chomhuam trun chung hian khi kulpon nei lo ani mo an ni khi zongin lo ka buai pon tum lo ani khale han tin an thua kana chiang reng maya king ho khian phokhat lo troma kan lam hoya mi chian tumem ti le vai lian ten don chon dan turi kan hre turani sang zula chuna lo ti vei char chara puartla na tan vai bel ten paktal talin sang zula bok chuan khulai ruam lui te kama khuana ming lekin ria buk sualila hei kulan nei lo boka zana lalin kan kai don nia phim khur nai ro kha pai rengila min lo ral en du main ka ringa vai lian ho la ka kan ril ru pun mang po a sang dai ti ka sia ula an ti chuan lian ku nga chuan ani chuan mun nia in thenila zolbuk ti ti le lalin thu hi ria tum tengu hei khuwa te chu du thalin hel theya tin rot na chu lo siam vea sang zura chun kiai sukin nia apoi hleine vai lian ho hi kan mu lai ngein ron lut se ka ti sin tian nui vur chung chuan ria buk sual turin anin buat sai ta tun tum chu a thena lak lo riau maya khati china han du tok photang